Chhakchhuak channel lo thlirtute in za in chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan Lalpa tawng try-na, Lalbiakna tih te pawhin kan sawi a, hemi a Mizo tawng dik lo awm a kan sawi dik loh thin te ka rawn sawi leh dawn a ni. Awle tichuan a tir lama i duhzawng vana an tih angin leia mi in ti rawh se han tih tur hi thenkhatin leia min ti rawh se an ti thin a. Hei hi a helai tak hi chu dik lohna em em pawh awm chuang lo amaherawh chu Pathian kan biakna a nih avangin a kaih tawi lo deuhin apostrophe hmanga kaih tawi lo deuhin a kimin lam zawk ila a tha in a dik zawkin kan hria keimah chuan amaherawh chu sawi tawh ang khan hei hi chu min kan lo tih nih pawhin a dik lohna A official taka dik lohna kha a awm hran lo va, amaherawh chu a kima lam kha a mawi zawk e, a zahawm zawk e tih a ni a, hemi chungchangah hi chuan mahni ngaihdan te pawh a pawimawh awm e. Tichuan, kan tih dik loh chian em em mai pakhat chu nitin kan ei khawpin tih tura nitin kan ei khawpin tih hi a ni a. Mi tam takin nitin kan ei khawpin chu kan ti tho nain nitin kan ei khawpin ei tia lam hi an tam tho bawk a. Hemi hi chu ei tia lam rik hi official takin a dik lova, Mizo tawng kalphung atanga han chhut leh grammar atanga han teh pawhin hei hi chu a dik thei lova. A chhan chu thil tih kan va sawi, kan thil tih thu kan va sawina te a nih loh chuan hetiang thil tih sawina ang chi thumal reng reng hi A mood, subjunctive mood, a ri danglam zawk ang hian kan sawi ri zel a, entir nan sawtah ka kal han tih ang chi te pawh ka kal leh hunah chuan tih khan kan sawi thin ta chu kal thusawi chuan sawtah ka kal kal tih tur a ni amaherawh chu kal leh tur thu a sawi naah chuan ka kal tih khanin a ri hniam ta khatiang chiah khan ei te pawh chaw ka ei kan tih chuanin ei tih a lang rik tur a ni a amaherawh chu thil kan ei thusawina ni lovah chuan nitin kan ei khawpin khatiang khan a lo rik thin tur a ni a. Tin hei ah ei chawp dawr te kan ti thin a, heng te pawh hi a dik lova ei chawp dawr tia lang rik thin tur a ni. Aw tichuan Lalpa tawngtaina a Mizo tawng dik lo dang awm leh chu ah ram te, thil tih theihna te, ropuina te tih aia ropui te tia kan sawi ta hi a ni a. Hei tak hi chu mipui thiam loh pawh a ni lova, tuna Kristian hlabua an rawn dah danah hian ropui an rawn ti miau mai a, chuvang chu a ni a. Amaherawh chu ropui tih hi a dik lova, ropuina tih zawk tur a ni a. Upa Lalthara IAS retired ina mi hla lo tih danglam sak hi tih lehkhabu a ziah hian a rawn sawi chiang khawp mai a. A thu han ngaihtuah pawh hianin ram te, thil tih theihna te han tih chhoah hian helai Pathian mizia, Pathian nihna lam ni lovin Pathian chanvo kan sawina zawk kha niin a lang a. Chuvang chuan sap tawnga glory tih hi chu Mizo tawng chuan ropuina tih a ni a, chuvang chuan ropui tih a han sawi hi chu a dik thei lova, abstract noun thil awm ngei ni si, hmuh theih si lo ang chi ropuina Khatiang kha Pathian chanvo, Pathian neih, thil neih sawina zawk kha a ni a. Chuvang chuan helai hi ropui te ti lovin ropuina te tih zawk tur a ni a. Tute emaw chuan helaiah hian tanchhan atan ropui tih hi chu Pathian nihna lampang sawina zawk a ni e tih ten an rawn tang thin a. Amaherawhchu chu helai pawh hi Pathian nihna sawi dawn pawh ni sela, Mizo tawngah hian ropui kan hman hi chu Nih mek lam ni lovin lo nih tawh leh la nih tum ang chi te sawina atan kan hmang thin zawk a, hetiang ropui tih ang chi te hi chu a ropui tehlul nen a ropui thin tehlul nen engmah ni ta lo ve han tih ang zawng ten leh ropui i duh chuan taima takin hna thawk rawh tih ang chi te khatiang zawng khan ropui tih ang chi chu kan hmang thin zawk a, chuvang chuan Lalpa tawngtaina a ropui tih hi chu Official tak pawhin a dik lo a, hei hi amaherawh chu tun dinhmunah chuan kan Kristian hla bu a, a chuan miau avang hian mi tam zawk hian ropuina han tih hi kan hreh niin a lang a, amaherawh chu kei chuan inthlahrung hauh lovin ropuina ka ti chhunzawm zel dawn a, nangni pawhin tuna kan han sawi tak ropuina han tih te, nitin kan ei khawpin han tih ang chi te leh Leia mi in ti rawh se han ti ang chi te kha tun atang chuan thlahrung hauh lovin khatiang khan lo sawi ve zel tawh ula, a dik in lo sawi thin ula, kan za vaiin Mizo tawng dik hi i humhalh in i hmang chho zel ang u. Khati zawng kha tun tum atan chuan ni leh sela, kan dam anih chuan video thar nen kan inhmu leh theuh dawn nia, mangtha ule.